Awle, kan video hmasa khan Zaipawl enkawlna kawnga conductor mawhphurhna leh pawimawhna huangah Manner and Leadership chungchang kan zir ho va. Tun tumah chuan a thawhhnihna, a part tuna te pawh a ni thei ang chu. Thlarau lama inbuatsaihna chungchang kan zir ho dawn a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai a, a hmasa lamah khan a thiam thil lam kan han zir deuh a ni a. Thlarau lama kan inbuatsaihna that loh chuan kha a thiam thil lam ringawt khan rah tha a chhuah thei lo a ni. Chuvangin thlarau lama inbuatsaihna nen hian a kalkawp thiam a ngai a. Chuvangin tun tumah pawh hian chumi lam thlarau lama inbuatsaihna chungchang chu kan zir ho dawn a ni. A pakhatna atan chuan Zaipawl kan kaihhruai dawn chuan pian tharna kan chan a pawimawh hmasa ber. Kan pian thar loh chuan kan hruai Zaipawl te hian nungin rawng an bawl thei dawn lo va, keimahni pawhin hreawm kan ti dawn a ni. Chuvangin nunga rawng kan bawl theih nan, zaipawl kan kaihhruai theih nan piantharna kan chan a, rinna kawngah pawh mi puitling tak mite entawn kan nih a ngai a ni. Zaipawl zai chhan amah kan Pathian fak leh chawimawi kawngah hruaitu lu ber kan ni a, chuvangin Pathian thlarauva zaipawl kan kaihhruai theih nan Keimahni pawh kan intuai hriam a, kan intih chak thar a ngai a ni. Zaithiam tak nung tel si lo a awm thin. Chu chuan zaipawl rawngbawlna hi a ti hlawhchham thin. Chuvangin thiam tak si, nung bawk si a, zaipawl kan kaihhruai theih nan Pathian thlarau a kan inbuatsaih a, kan intih chak thar a ngai a ni. Tichuan, rilru leh tih tak zet te hi a pawimawh a, a zawng zawng tel si lo thil dang kawp kep kan neih chuan nuam kan ti tak tak dawn lo va, kan rawngbawlna pawhin a tuar dawn a ni. Chuvangin Pathianin ah zaipawl enkawl turin mawhphurhna min pe a, chutah chuan rilru leh tih tak zetin. Kan kova mawhphurhna awm chu kan hlen chhuah a ngai a ni. Chu chu kan hmelah pawh Zaipawl member ten an hrethiam tur a ni. Tin, Zaipawl member te ah tisa leh thlarau ah tanpui ngai, dawmkan ngai te a awm theih. Chutah chuan Zaipawl member ten min pan ngam na turin an tan pa nih kan tling tur a ni a, min nel tur a ni. An harsatna tisa ah pawh ni thei, thlarau lamah pawh ni thei, an tan an inbun ruahna, an hahdamna kan ni tur a ni, pa nih kan tling tur a ni. Chutiang tur chuan Pathian thlarau ah bawk kan in kan intih chak a, kan intuaihriam a ngai a ni. Hla kan zir dawn te, hla zir ban dawn te hian tawngtai ngaih pawimawh a tha khawp mai. Tin, hla kan rem dawn te, khawi hmun emaw kan zai chhuah dawn te hian ah conductor kan nih chuan ah nunga kan kaihhruai theih nan fian riala Pathian kan pawl a ngai. Hei hi a pawimawh khawp mai. Tawngtai te, bible chhiar te kan teima tur a ni. Chu chuan kan rawngbawlna rah tha a chhuah dawn a ni. Tin, Zaipawl kan kaihhruai danah Zaipawl member te mit kan tlung lo mai thei ni tiro, an beisei pawh kan phak lo mai thei. Mahse, beidawn loh tur. An mit tlung tur leh an beisei pha turin Pathian dawr tam a, Pathian rawn a, Pathian hma kun a, keimahni pawh inzir teima a, ṭan la a, hmasawn tuma ke kan pen a ngai a ni. Chu chuan kan rawngbawlnaah rah ṭha a chhuah thei a ni. Tin, Pathian fakna kawngah pawh hian member te kawh hmuhtu kan ni tur a ni a, lam hmahruaitu pawh kan nih a ngai. Chutiang tur chuan aah keimahni ah pawh ni se Pathian thu leh hla kan inchiah tam a ngai a ni. Zaipawl zai hunah chiah zai tur a ni lo va, Kohhran ina Pathian hming kan fak leh kan chawimawiah pawh hian a zawng zawngin zaipawl member te kawng kawh hmuhtu kan ni tur a ni a, sawi tawh ang khan a tul a nih chuan lam hmahruaitu ah kan tan thiam a ngai a ni. Chu chuan Pathian fakna kawngah. nasa takin min tanpui dawn a ni. Tin, Pathian malsawm tlaka zaipawl kan kaihhruai theih nan inthlahdah lova tan lak tur a ni. Mihring kan ni a, thlehna te pawh kan tawk mai thei tur u, daisual chang te pawh kan nei mai thei. Amaherawh chu kan nun hi fimkhur takin kan hmang tur a ni a, member ten Keimahnia Pathian hmel an hmu a, aah entawn tur an hmuh theih nan kan nun kan uluk ang a, kan tawngkam te, kan chezia te aah kawng engkimah kan fimkhur tur a ni a, member te tan entawn entawn tling pa kan nih a ngai a ni. Tichuan, sawi tawh ang khan mihring kan ni a, kan famkim lo va, tihsual chang, daisual chang te pawh kan ni thei. Chungah chuan kan daisual, kan tihsualah chuan tlu hlen lo va, tho leh a Pathian hmaah ngaihdam dil a, inchhir a, sim tum tur a ni. Mihring famkim lo kan lo nihna zawnah tluk chang daisual chang te kan nei thei thlarau lama dak chang pawh kan nei thei chung hunah chuan inthlah dah lova tan zual sauh sauh a tawngtai bible chhiar a fianrial hun nei a Pathian kan pawl tam a pawimawh em em a ni. Tichuan conductor tha leh tha lo tihna chu zaipawl zai dan a ni. Mistiri in dawhkan a siam a ni tawh dawhkan a mawi viau chuan dawhkan kha kan fak lo a siamtu a mistiri kan fak thin. Chutiang chiah chuan zaipawl an zai that viau chuan a zaipawl kha kan va fak chiam lo a hruaitu conductor kha kan fak thin a ni. Doctor-in a zirtir ang ang kha zaipawl zai danah a lang thin a ni. Chutianga zaipawl zai mawia nung bawk si a, zaipawl kan zai theihna tur chuan conductor kha kan pawimawh a ni. Chutiang tur chuan zai mawia zai nung tur bawk chuan Pathian thlarauva conductor te pawh kan inchher hriam a, kan intih chak thar zel a pawimawh a ni. Tichuan Pathian hian zaipawl rawngbâwl hi a hmang ṭhin khawp mai a, thlarau dam lo te tan damna a ni fo ṭhin a ni. An zai a nung, an zai mawi si tih a ni ṭhin ni tawh. A chang chuan kan zai laiin Amen te, Hallelujah tih te an rawn pe ṭhin a ni. Tichuan inkhawm kan han bang a, mipuiin Zaipawl member te an chibai a, kan zai mawi a, kan zai nung a, lawmthu an sawi thin, kan inchibai thin a hlu a ni. Tichuan conductor pawimawh zia hre chin te, music taste sang te chuan conductor an pan chat thin a ni tawh, an chibai thin a ni. A zawng zawng chuan a ni kher lovang, amaherawhchu hei hi thil tlang lawn a ni. Chutiang ang boruak tawng tur chuan a pawimawh bawk chu thlarau a inbuatsaih bawk kha a ni. PRL hnuni khan a sawi thin a, kawng engkimah kan inbuatsaihna hi a thlarau lai ber a ti thin ni tawh. Hla zir tura hmun hla tak tak atanga kan kal te, hun leh tha tam tak kan seng te hi Pathian vang a nih chuan a hlu a ni, a thlarau a ni tawh. Chumi rah chhuah taka chu Kohhran mipui ten an tel thin a, keimahni te pawn kan tel thin a ni. Chu chu a hlu em em a ni, a inchhir awm lo a ni. Tichuan a khaikhawmna atan chuan a pawimawh ber chu thawh hona tha hi ni turu. Conductor leh member te inkarah khi awm lo se, inlaichina tha se, kan rawngbawlna hi a tha reng dawn a ni. Ahh conductor leh member te inkarah eng emaw sawi neuh neuh a awm chuan emaw ahh thu inhmuh loh chang te a awm a nih chuan ahh kan rawngbawlna hian a tuar dawn a ni. Chuvangin. Ahh hruaitu conductor leh member te inkarah member leh member te inkarah fel lo a awm lova khi a awm loh nan ahh nun tlawmna nena Pathian thlarau a kan inchiah ho a kan intih chak tawn kan inchhem alh tawn a ngai a ni ahh kan chak lohna zawn theuh ah tanpui kan ngaihna zawn theuh ah kan intanpui a kan indawm kan tawn a kan intawngtai pui reng a Pathian ah kan inngah tlat chuan. Kan rawngbawlna hian rah tha a chhuah zel ang tih ka beisei.